hi nia sei tur tam khup me kan sei vek siang lo a hei abikin keini ma mit ti kila kan pa chakut me an chu aspiration district min ti chan poi ni ka sia je na te health care lampang te ka tak che ta pa poi ni kan sia chu ban chon he tu a poi hian hei ma mit hospital so an hung an tia hei kan su ka lai mek te ma chen hung chu po song kan nu wa lei thei lo ba tiang ve chu kan din me ta chu nia kan pa che chu chei do ta ya tam dim ko ringa helai a hian mi pui te pon kan nor ve ve shi na doctor te a in bo ti chu ai ko chu kan pom ko kan nor ve shi tak na a se du wang hian ma hi kan la chak thei thei lo awang hian sarkar ro tu te hian an han ve chi tak na helai hian ke ma ni hian pui te hian nor thei lo chi kan ni ve ve ang hian party a hian moi thla khop in kan se ha chung cha a hian chuan kan du fual bik khop mai hai chuan kan lung oi lo helai ma ni pi chuan health te jin lampang education lampang chuan an thalo ti chu sei ta buk ngai kan thalo an du fual ti kha ka sei ti ni te nei tur chu tho ma sei ni sarkar hi patem ne em chu kan ni bi kala han chu party ang inang kal ve lo thei lo wa an ma ni hian chuan ha te ga patem tu kan ni la han chu ama ni party a pom mi te tam tak te poi hai chok vein kan sia ma se ami pui huap panga kan azar kan zo lo ve ro hi chu a pui kan ti a Dubai te chuk sei ni te se khalai te jang a chuan in India prime minister hi rongkal ta sang chuan sei chak do pakhat chu number 1 a chuan aspiration district kan nia education a te kan chang tu lo che te kau hrilanga kong transportation a kan chak lo che te chuan networking lampang a te banking lampang thleng pon yang chu kan nu fual ka thil a han chu district a pu aspiration district te bin tu ne sei tur kan ne nga khop nei kha kha kan han sei the to in bi te se